kumsangat zakwa somriat pakhat November ni som pathum zirtop ni khan Miami Florida khodai kong sira ruang char ania in sakna in hlofa papakhat an thona mun en fel tura kalchuan blanket ruang in khu hi awa muwa rang takin police a hriat tir ngal ani Miami-Dade County Police te chu amuna an ron thleng ngala ruang khu na blanket chu anan hong chi mai chu hanen mai poin arong theyang beratha ani ti hairual anilo chu victim line atom tak chu mipa African American niin alu tansak ania ataksa tanga fit livela hla alu bung chu an mu ani tunge ani hriat theina tur ID engma aklova police te chuan akekor iptea chabi an muwa tual thatu ten an mitha te lu an tan sakhi thil thleng zen lo ania hetiang case alo om vezeu ani poin atlang puin an mitha te chu police ten ani na an chui chua theilo nan an lubung chu an thukru thina amai ro chu hemi truma an ruang char ero hi chu ataksa tanga hlalo te alu mu ania wangin case dang dai heavy utsuak ani don ti achiang renga investigator de chuan mimal in huat na in ashin chua ani an ring berani medical team lamin ruang chuan an endik ngala alua hliam na satak atur ani ti an shetheya a hnar chu thikharin a hno khat veka a hatam zok atlabal boka alu tan sak ani main na samang khenga sei sakani ti hairual anilo tin medical team te chuan amit chu aphui vek niin an soi boka aban reka hruia tron na val an hmua atak samun sang sneakers bun chunga pet na hnu ma ti hriat takin pekhok hnuai plastic them mu ani boka tin a ngong hnung lama man robil tak lian ang reng taka zaina hnu ma an hmu bok ani an ruang char chu a fingerprint te lain record an nei ang te anan ena kumsang khat zakwa somret pakhat bor vela hi chuan computer manga fingerprint da thatle olsam taka chui chuana khol te alom velova an mi man to te fingerprint an da that sa nen en milvek alangaya a hau tak cher thin hle chutia ring yel an be nuwa chuan an ruang char chu kumsom ni pangami Aston Green ani ti an shetheita ani thlakat liam ta vel khan traffic rules azom lo wangin Fort Lauderdale man alo ni toa thil danga ero police ten a record engma an lo nei hau lo maya chutiang khopa poi khoina rap thak tuar si criminal record lian tham han nei mi alo chu thil mak ve tak ani ole kan kal thui main like kha han pele lokila tin he channel hi ola subscribe lo ni chuan khongai minan subscribe sak ve ngala notification ka ion page chuan video tharlo chua piangin if first zia theidon ani investigator de chuan astona address an hriat nu hnun ber anu chena ina chuan zual ko pa chanchin hra chiang turin an vakala afapati thu an shilpa chuan astona chanchin a hriat ang tele ama ti na du tu tur melma aneile neilo te anan zota astona nu chuan afapa chu kar ni liam ta kha a mu nun ber trumani thu sein sa khwan lama tui pui thara ala ursun viau nia a hria thu alo soya aron tlo nun ber trum chuan a sa khwana thil wanga sa ai to lo wangin chawatan thlailam hlir lo siam sak nge ngeya an sa khokal phung le pomdan te po an soi duna mi hang hebrai Israel ho yawe pola ain le thu te po a soi nin astona nu chuan investigator te chu alo shila nu chui tu te chuan chu tiang sa khwana chu an la hriat ngai lo thilani wangin an bangbo hlea ma se sa khwana thila leng an ni lem lo wangin an zot thui ta lem lova astona nu hna chuan afapa te in om na lai bor vel an zota anu po chu alo chiang chia big lova ain lua pui pa phone number anei chu investigator te hna apea nu chui tu te chuan number chuan an chui chianga astona le achian pa in lua na mun chu an hretheita in churang takin an pan ngala astona thina chungchanga chuan engthuruk tak nge in thupa
tunge mo phur ti te an la hriat lo wangin investigator te po an fim khur lea silai nen an rirap mai ani kongka an kika tu man an chang thei talova kongka chu alawin kal thap boka khatia ruangan charlaya a hmun ma vel aden kalama khan chabi an chartela chu investigator de chuan an kenga astona in nia an hriata chuan an han rol lut china be seng ngein alawin mil chia maya ti chuan in chung chu an en kwal ta yawe Paul ho zirtirna le khabu sang alo nuala astona chuan anu sayang ngein sa khona alawur sun le ni ti an shathiam ta amai ro chu a in lua pui pa chu khonge awmang a thian pangin a chunga thil thalo tak a thleng ve thonge kona zarda alei ti te chu zona poimo tak alo ni ta investigator de chuan in chung chu an dap kwal zela dokan noya chempui lian thatak hi an muchuaka a hriam thamai boxia tol thana man ruang ngei chu ani te po arin om tarum rum mai amai ro chu thisen kai mo tol thana lam rong kai engma mu tur om miau lo wangin thutluk na siam ngot thei alani lo ti chuan uluk le zualin in chung chuan an chinglet zela kong kabula phone number pakhathi alawin tarwa maya nu chui tu te chuan chu number chuan an chui chianga astona te chen na tanga mail ni vela hla in pakhat phone number alo nia ti chuan investigator te chuan astona mail hriat te an ni ngei ringin an pan ngala in chunga chuan yawe member engemozat an lo khoma tin an zinga chuan astona in lua pui Carlton Keria po alo ve nge investigator de chuan an thian pa Aston Green a thi thu chu anan shrila Paul pung khom te chuan Aston a chu anin khom na yawe temple atanga an mel hriat ve thu an lo sei hloma thok khat lai khan Aston a chuan an Paul kal phung le zirtir na te chu a soi sel fowa adu khoplo na te a soi chuak fo nin an lo soya hetia an zirtir na le an sa kho ho tu te soi sel hi a soi sel tu te tan thil hlaom takania wangin tu main an soi chuak ngai lo nin an lo soi bok an thil soi chuan nu chui tu te ngai tuana akal thui tir hlea an Paul kal phung le ani na dik tak chu hriat chian le zual tulin an hreta ti chuan member than khat te chu police station a an thu hriat ang te soya an thian pa thi chan an chui lai mek chu thenem ngai taka troyom turin an han soma amai ro chu anin non kwala chuan laman siam ta zel maya tuma police station a kalngam an tatlat lo lau engemotak an nei ni ti achian ema wangin nu chui tu te po chuan an norlui du ta big lo ani amai ro chu base selo takmain atuka astona thian pa Carlton Keriale anu pui te chu police station a chuan an ron lang hlol maya investigator te chuan room shan ve a thu an lo zot fia ngala an che ziale omdan han en mai poin an zam dun le ani ti a hriat theya an chideu dui mai ani Keria chuan astona nen chuan an sa khovon lai chu dikanti thu le an thin lung zong an pom thu a soya amai ro chu hun engamati atang khan an ho tu pa hulon michela chu mesia dik taka in chalin ain luling em maya chuta tang chuan ngai that lo na lian tak nein Paul chuak kal sual ne in hriat na an lo nei chana astona phei chuan tongka nge zo na azo fo thu le hulon michelan mesia tia ain chal chu apom ve theilo wangin avau na po voitam tak adon to thu investigator de chu ashil boka investigator de chuan hulon michela zirtir tlang puite chu enge ni renga tin anan zota hulon na chuan mi hang te chu zuda thla hebrai nambo an ni thu a soi thina an pian pui ming pai sakin an ming masa bible ming aputir veka an nam minga Israel ti ada tir vek bok ani ama zui tu te chu athu hnuaya in pumpek vek turin adua
thuai lo anom chuan an chunga za ngai na alan tir ngai meu lo no mercy ali top mai ani hulana chuan ama chu pathian fapa yawe ben yawe tin ain chala aminga po chu apuzuita ani chutia pathian fapa mesian yaloin chal veringot mai chu mido theile bum mang ani zia ti chiang tua an thian dun chuan an ngaya astona pei chuan adu lo zia ti lan fo wangin a thi pha ta nia angai ani a thian pa thina an chui chua theina na tangkai thei thil a hriat ang te a soi zo chuan investigator de chuan an sahim na ngai toin in lama thla an tuma ma se keria chuan chutia police te nena an chetla ho lai chu an pol ho tu ten an lo mu fu pal vai chuan an tan a hlau heavy tur zia te chu a hriat ve veka wangin police te ven him na pek tum chu alo nara ti chuan an nu pa chu station chua sanin in lam an panta ani min an zui ruk le ruk lo an hriat chian theinan kongkwal lama tangin an hoa ti chuan himdam takin an chena in chu an wathleng pheita amai ro chu motor te da tha in chung an han lut chia mai chu an lo ho hun changa in chung lama lo tom reng papakhat hian alo be ngal chata ati turang ang te ati zo nuwa atlan bole ngala keria chu silaya ka na wangin amuna aboral ngala anu puiro van nei thak takin athilo hlau maya damdoin panpui ngal niin doctor ten thei top chuin anan enkol ngala ani po an pang chin ataksa silai kana nu ma mu ania misual chuan a shok chu thuk lutuk lovin a zai bok nun na hlutak chan himan du na chu thu shan ni se misual mutu om chun ani boka wangin adam chuale ngei theinan investigator de chu an tong trai mol mayani chu ta zet chuan nu chui tu de chuan aston green thi na chu tual thana satlia anilo ti an she thiam chhota keria de nu pachunga thil thleng le aston a thi na chuan in zom na enge motak anei an ring nget tabur mai fin fiana om thei turte anan zonga in chunga phone sri chu ain zai chata keri nu pui ngong zaina na man ninge yarin chempui an muboka aston na lu an tan na kha chung chempui mashari an ti mai an ina an mu chemse tak angkha ani an ringa tuna chung siam sheyang bok chu an mule ta sia investigator de chuan aston at thian dun be tu chu tumunan ni ti an chiang ngam ta investigator de chuan black hebrew israelites pol te chu an theyang angin anan chui chianga member engemaw zatin chu an chem mu chua mashari ang chu an kol thina ni ti an hre chuak le ta zela hulon michela thupek zoma che an ni lo vek poin an pol hum halduna thin lunga tanga member tu te mo chet na ani an ring taberani vani thak takin keria nupui Mildred Banks chu aron har chuak ta hlau maya investigator chuan thil thlendan kim chang hriat tumin thu anan zot fia ngala Banks chuan police station atanga an ho kha tu main an zui ru lo ti an chian nuwa in chunga an luta keria chu kongka a hon rualin in chunga tangin an ron kap ngala ama po chu ron kap zuin an ron tlan che chuaka an tlan chiat pain ashoka an ron zai nin asoya an mani be tu te chu pahni an nia an hmayan tuam boka in chunga an lo tom dana tangin yawe tempula tanga poi khoi tura tir an ni ngei arin thule an hlau thonang ngein astona thina chungchanga police an bia ka wanga tha tum an ni arin thu asoi bok keria de nu pa be tu chu tu po ni se bank si chu aladam ti an hriat vai chuan an ron be le nge an ringa police te chuan ven him na po an be khau hlea thakhat chuang zet chu chhun zan zomin police in an veng ta top mai ani aston green thina chungchang an chui zana lo om khom ho kha yawe pol chwa san du ho an lo ni ti hriat chua ania
tu chui tu te chuan thu chiang zok hriat an du wangin an han pana ma se an chunga thil thalo thlen ve an hlau wang nge ni an lo bibo vek maya biak tur an muzo talova a hole ta vek mai investigator te chuan yawe Paul kalphung le anin rel bol dan te chu zir chian thain an hria yawe temple chu an vatlo ve tarup maya temple kal an muang ang te chu thuan an zot dona an Paul kalphung chu adik ziale yawe chu rin tur ni ziate an lo shit let zel maya thu han zo fia chi zia zang an ni hlom lo chutia mi pui zinga kom tlak an hmu tak ngang lova chuan hulon michele information secretary chu an va hmuta top maya ani po chuan an ho tu pa hulona chu engpoi khoina ma in nam noina anei lo thu le mi thi te chu hriat po a hriat bu mal vak lo thu in a lo changa chutia a engama ma an lo por em zel mai chu investigator te chuan mak anti ta hau lo maya anrin hlelna azwal ting mayani ti chuan chu Paul chu khodang hoi lova en thlak zui thain an shita temple pona chuan englai poin veng tu enge mozat an om renga sa khomun pui satlian niin alang lo investigator te chuan yawe organization din munte chu anan chui zau dewa Paulian taknin Florida ringota po member singkhat sang ni chuang lai an oma ramsom pali laya in zar phartoin real estate le lir thei chi sang chanem tak an nei boka tin an ho tu pa hulon michela thil nei hlut zong chu US dollar million som nga bor vel ni chut ani bok chuta zet chuan chu Paul satlia mai an ni lo ti investigator chuan an shet hiam chhota yawe Paul ho chetlat na chu state sang huam chung ania wangin investigator te chuan FBI an punta special agent Herbert Kazina chuan case chu an bo zui ngal vata hulon michelele azir tir na te po chu an zir chiang veta yawe Paul kalphung chu sa khwana lamai main hel Paul te po ang zok main asia mi felle mi thatak tak an omrualin tharum tho zong chet an war viau niin asia sa khwanalak ursun wanga tharum tho an ni thei rualin a phena thuru karap thak engemotak in thup aom nge aringa chu thuruk chu hailang turin an ho tu pa mesia in chal hulon michela chanchin te chu an zir chiang le dewa hulon michela hi oktomani somni pasari kumsang khat zakwa somthum panga khan alo pianga apa hi Church of God in Christ koshan pastor ania ahun masalama chuan law school zo nuin sipaya atanga kumsang khat zakwa somsari pariat chhovela khan mi hang ho hui khomin hebrai Israel zirtir na hi athe dar chanta ani mi hang te chu nam thanan ni thu shilin an mingte athlaka polangin an ding ta kumsang khat zakwa somsari pakwa Nation of Yahweh ming anin vua hulon michele chu an ho tulu ber alonita ani Florida State headquarters nein mun sang anin zar phartoa pathian le azol nei te chu mi hang vekan ni thule mi hang te chu pathian fachuam an ni thu te azir tir thina mingo ho chu miswal antan mel malian ber an ni thu te nakina an ni mi hang ho te chu tha chimi vek an la tum tur thu te a soi war thin le a thu ken chu mi hang ho tan chuan pomanom em awangin an pan ruya an pol po chu a thang chak viau nge ani hulon mi chela chuan mi har sa le re thei tak te mi swal le dai kil kar tu ma du lo te chu a hui khoma hebrai Israel naman ni thu shilin Israel mia ain le tir zela eitur le chen na mun te pein ain kol zuya chung ho chu ni tin azir tir na ngai thlain hunan mang ta thin ani mi hang te chu Israel thla dik tak an ni thule an mani ep tu mingo ho chu nuai chimia leya van ram din turan ni thu te ashil thina atu soi ngai thla thin te ne na chuan yawe ben yawe ming ain vua
ama chu Messi ani thu le ama zui tu zong te chu ama ta te vek ani thu a hril thin khovel thil anin todel na turin an mani siam chua thil emo an thon chuak chur renga member te chu an thil siam chua te suma chantir turin target a pe veka an target te an tlina an sum don akal tluan chuan lomanatan tempul lamin eitur le tom hul na pindan te an pe ve thina an fate le khazir na thlengin an tum sak thin bok ani hulan michel zirtir na chuan huat na le tharum thona lam lang tam viau ma se member te chuan an mani tuam hlom tu le en kol tu thu chu a ko yangi la an zoma ngai miau sia zona pakhat ma nei ngam lovin na an thok ta suau mai thin ani member an thanem boka an na tho po a chak thavet vet lea sumpo an thok chuak tam nang yang mai reilo te an ho tu pa thil nei poin $1 million som nga lai akai talua rengani an pol kal phung chu pon lama tanga thlir chuan hriat thiam har satakania mingo telaka tharum thona le huatna anin zirtir lain hanen mai chuan midang tana nok sakin an kho sangai me lova yawe thu le hla le an thurin ti vel bak chu han huatna turin thil sual langsar an tingai tlat lo chuti rual chuan mi then khat chuan pol hlawm le tri biom tak muin an mu ve boka chenoma omata na du lo pol an kat ve nuk ani kumsang khat zakwa somriat paruk mei thla khan Delray Florida cheng then khat te chuan an venga yawe pol ho thil ron zuar te chulo narin an lo hoa chu thil thlen nu zingdar ni vela chuan chulai hmuna chuan kang mei na satak a chuak zuya patling pakhat le nau pang pathumin liam na tak an tuar ani kang mei chua ma deuh lok hian police officer patrol pakhat chuan mi hang thomno dum veka in thuam hi a hmua a motor atanga chukin chu pa chu an en chianga chu mi hang pa chuan an engine a chian lo awanga ding an ni thu alo shrila ngai hanti thatlo na tur thil a hmulem lo boka an motor number te chin chein atlan san vele maya chutia kang me chua ta ka chuan police ten motor number chuan an chuya yawe tempula ho tu lian tak pakhat mingin aloin register ngeya kang me ti chuak tu chu fin fian om lo ma se mi puitele police te chuan yawe pol ho chet na ani nge an ringa amai ro chu fin fian a fel file le rin tlak an mu miau silova chung pol ho chu man ngot thei an ni big lo an ho tu pa hulan mi chela chuan kang mei chuaka in nam noina engma an nei lo thu soin media lama chanala na samaya police te chu an mani diglo zo ka puin thiam lo a chan tir le ta zek maya chumi chum chuan ring hlel si fin fian om si lovin a case chu azui ral taringot mayani Aston Green ale Carlton keria te thi na mo phur tu la chu chui chuan nekin anu chui na chu a buai ta tul maya FBI te chu temple chung lama lamtang siam tumin an lo cheskiu ve char boka ti chuan kumenga mo zat an be nuwa van nei thak takin pakhat chu an min thei ta hlau mai an lamtang pa chuan Delray Florida kang mei chuak chu an mani ti nge ani thu FBI te chu a shrila fin fiana tur ero engma pek tur nei lo thu a soya amai ro chu aya sual rap thlak chu puan tur ala nei tlat kum sang khat zakwa somriat pakhata an ruang char Aston Green a thina chuan ain nam noi ve thu a soi ta phong maya police tele amatan ngei po chuan chu in puan na chu zun chuak heavy lutuk half time laya vasa huk ang main alo veng ta hok mai Aston chuan an ho tu pa hulon michela thu nei na chu angai thei vak lova zona te zotin midang ril rushwai koi thei turin thil engemo a soi thina temple ho tu te chuan an mi teril ruchok buai thei thil ni an hria da wangin temple atangin an hruai bawa na sataka an soi sak nuwa mun re laya an phura a thian te panin Aston chu motor atanga hnuk chuakin hulon michela thupek angin alu an tan sakta nin detective te chu a shrila
an thu hriat chu poi khoina tel ve nge in a soi ni wangin a chiang viawa ma se hulan michela thu pek ani ti fin fiana tur engma awm tlat lo investigator chuan hulan chu rorel na ma adin theinan chuan ama hre chiang tu an hriat chian luata wanga apol po chua sana achunga hremna lek ko du ho akit hlui te chu tong chua tir ve trulin an hreta ti chuan keria nupui Mildred Banks nena chuan a thian dang te omna ko mu turin an wangen le ta top maya Banks chuan holon zir tirna tlan san tu mi enga mazat te omna chu nu chui tu te nena chuan alo soya ti chuan holona kit hlui until hriat te huai takaron din chua puingam turmi zongin investigator te chu an pheta suau mai ani chutia man lak cholai tak chuan kumsangka zakwa somriat paruk September thla Miami police te chuan poi khoina rap thak tak thleng chungchang report an dong le tanol mai kumsomruk pakhat mi Raymond Kelly chu ama motor chunga chema vi hlum ania abeng tan saknin abeng le lamphei chu an muzo lova investigator te chuan uluk takin motor chung chu an endika fingerprint om theyang ang te chu film khur takin an laboka Raymond nupui chuan apasal chuan englai poin an motora 38 revolver pistol da reng thin thu investigator te chu a shrila amero chu pistol chu an muzo ta reng lo mai pistol serial number chu National Crime Information Computer an chulut ngala khoi emo manani hlau chuan Miami-Dade County Police te chuan an lo hre chat to mai don ani Metro-Dade Homicide Lieutenant Rex Remley chuan chu tiang tual thina chu a thleng zeu tonin a soya ruangan charchen katte chu an beng le laman mulo thu soin poi khoi tu chu ovoinge mazat a che tonin an hria tharau lamemo doi thil lampanga in beina an ema wangin police te chuan an case chui lai nen in zomna anei an ring fura film khurpo an film khurtlang hle kar khatnu vela opa loka Miami police te chuan tual chung boina chungchanga call an dong velea amunan vathlen chuan yawe pol ho boina cho chua bokalo ni ti an vashe chuaka chu pol chuan chulai mun chu project pakhat nuaya an leya chunglai mun a cheng te chu anin son chua angai hloma mi then khatan lom viau lain then khat chuan in son chua chu an lo hre na samai hi alo nia police te hial anin rol alo ngai ta ani tu thar la khom tu te po chanchin ngai venin chulai mun a cheng te chu an ron kom kola a chuak du lo zinga mi Anthony Brown chu TV anan interviewa Brown chuan yawe Paul Hovin ti lui na manga an bungrua an thir sak thin dan te soin a ang na samaya hulon michela chu an chia alo piap boka adim lo khop mai chumini chuan tlailam thlengin an buai zuya chuin ti buaina chuan Anthony Brown le a thian pa Rudolph Bruiser te chu ka hluman ni zuita ani boina muna chuan police te chu rang takin an ron thleng ngal thuaya vanei thak takin silai met puak tu chu an man hlau maya an han dapa lekhabu pani ti lo chu engma apai lo amai ro chu abula chuan revolver pakhat an char ta hlau maya police te chuan station lama thu zofia turin an hruai ta ngala an silai char chu anan endika Anthony te thian dun ka hlum na silai chu alo ni chia lova computer lama amil puya om miel takin tin anan zong yela an record nei sa mil pui pakhat ma alo nei lo investigator te chuan an mi man chu thu anan zot fia a ming chu Neo Raya Israel ani thule kumzalia upani thuin bulan tran phota investigator te chuan sa khwana rui chilutu ka wanga boyane ti an man thiam ngala a ming soi chu yawe pol ho ming nin akar chunga po yawe member te ho thom no in bel thin an uniform chikhathi an muboka hulon michela thui shoi te zinga mi ani ti hairual anilo a ming dik taka soi du lo wangin fingerprint te lain anan zong kuala Robert Rosiera ani ti an shetheita
mi in rok le karuk wang tein zel bang lo zut ve zeu zeu toa thana lama chuan alo mi khwal vak lo chuti rual chuan National Football League ate po alo khel ve zak zak toa American football a cholsan nuwa tangin poya khoi chan ta ni in investigator de chuan an soya Maryland le San Francisco ate po sul nuwa lo nut chia ve nual to boka spin chak fe an chanem ve viau mai thei ani Robert Rozier chu hulan Michelanaw te zinga poi khoi na muna an man masak ber ania Anthony Brown te thian dun tha thu boy or tira shemna ma chon tir mai thei ani to lain investigator de chuan thil lian thamjok hriat anei an la ring tlata la dop de uri thain an hria detective Remley chuan Robert Rozier an man lai silayan char chu an case dang zui lainen in zomna anei ngei aringa uluk zokin an endik chale ta computer an record nena in millo wangin detective Remley chuan Raymond Kelly file chu phorin an ennon lea arin lelang ngein Rozier silai kol chu Raymond Kelly karatanga silai bo ngei kha ni ti an fin fia theita computer an dalu lai khan digit number ti diglo an lo nei pala atlai main an mutsuak le ta hlau ani chu Raymond Kelly karatanga fingerprint an mu te po chu Robert Rozier fingerprint ngei ani ti an fin fia thea beng hle case danga po a fingerprint an mule ta zel boka ti chuan Robert chu Anthony Brown le Robert Bruzier te case nen a thu boy or chu tual tha case palia ngot alo kai sang ta dor maya court ma thiam lo a chan vai chuan thi tura chung thu an rel nge yarin noma mabak chu a eng sial lo ve khop mai chu amabak duam lo taka wang chuan investigator de chuan Robert chu an ho tu pa hulon mi chela do zonga atong chuanga mai to an ringa anan ngai chang le rita chuti lai chuan yawe pol kai noi thil sang te chuan ngai ven a hlo thar le ta yawe temple ko ta te chuan an puwana te ho an in sul pel zut renga amai ro chu an boss ber hulon mi chela chu mu tu reng om lova are hian are mak mai ani chuti rol chuan police ko ta om Robert Rozier chu atong chua vai chuan atana apoi thui tur zia te chu aman thiam ve veka kum tam tak chunga lo thorim to na te chu tuema tong thei wang mai luan ral tir atum bik thak lo ti chuan ukil thiam tak roin Robert Rozier chu chan ngei tumin ma alata media lamin yawe pol kalphung fello te anan lipse tak ta ka chuan apol chung om ngei te po anron tong chuak ngam ta anin enkol na diglo le fel hlel lai te anron soi chuak ta sap maya thila lo in thak dang lam chho chan ta investigator te chu chung thu thar oma piang te chu bo zuin hulana man theina rem chang an zong chara Oklahoma tanga kolan don bo zuya an kal tumin hulana chung te nai vai tak pakhatin soidu anei te chu an wangai thak saka chunu chuan kumsang kan zakwa somriat pathum khan New Orleans atanga local martial arts thiam pakhat Leonard Dupri chu yawe Paul Hovin an soi salum niin asoya hulanan Leonard chu ama zalova puin soi saturin anaw te chu thua penin asoi investigator te chuan Leonard Dupri chung te chu anan bepopa an fapa chu martial arts thiam takani thule kumsang kan zakwa somriat pathuma yawe Paul zom tura ina chua san thu an lo soya achan chin eng man hriat zui lo wang an ngai that lo thu te an lo soi ve boka amai ro chu an thil chui chu zong te chu an thin lung chung ril chuan thu dikani ti hreto ma se hulon michela man theina tur khop fin fiana physical evidence an la nei theitlat lo chutia investigator ten yawe Paul in kai shoi dan le an che chiat na tenom tak an lip se mek lai chuan hulon michela po chu alo om mai bi khau lo khotlanga tlak tlum tumin chanalo la vengar ngara mi pui berati lom chuan atan kongol samdon ti hriain yawe temple te po mi pui tlo thein a hong ta rup maya
khutlang na tlom ngai thon tur sang sanga anau te chu tir chuakin an thok le ta suau mai amai ro chu ti fu lo pakhat anei tatlat Robert Rozier chu engemaw chen zela khungani towa chuti chung chuan hulana chuan angai sak thadu mia lo maya chuta kumsang kan zakwa somriat pasari June thla khan Robert Rozier chu an pola tanga banani thu TV kal tlangin apuang zui bok nen Robert angai dan chu apel thui ta pathian ang maya lo en thin hulana thu pek zoma poitam takalo khoito te chu angai tua kira ama wanga zel run thim an bel tamai chu alom lo thar ta lea alung oi thei ta tlat lo mai ti chuan a shamna tortur te anep thei deuh be sein FBI te tho pui chu arem ti ta investigator te chuan athu hriat ang te an soitira Robert Rozier chuan yewe Paul ho tu hulon michela thu pek angin mi somni chuang chu ti hluman ni to thu a soi ta piap mai at nai vai ber Anthony Brown le Rudolph Bruiser at thina chungchang po soi fein an in an chuasan ve du lo mai ba ka langsar taka hulon an soi chia ta wangin hulon an da thatan ngai thu a soya athu pek anga chen ni thu investigator de chu a shrila an lorin hel sa chu nem ngein aom ta tin Raymond Kelly le midang pakhat bengtan sak ve tho te po chu ama thangein ni thu le hulona zirtir na zul zuya che ani thu a soya yawe ho tu pa chuan mingo te chu sual hloman ni thu le atam theyang ber an tha ngai thu a hril thina an tha nuwa an that nge ni ti fin fiana tan an beng hlepa a hnen ron keng thin turin a cha boka chu tiang chuan rem chang an hmu piang in an cheta thin ani Robert Rozier in puan na chu hulon michela thu boy or tir na tham ni to ma se a soi tu chu zel tang ve mai ania ama in hum him na na soi mai te ani ve thei tlat awangin korta ne na chan pui ala har sadona thu she tu dangan nei alangai tlat an theyang angin yawe member te chuan an soma an chunga thil thalo thlen ven hlawa wangin ron pen chuak ngamanom tatlat lo maya hulon michela chuan thila ti thei ema wangin investigator te po chuan thusha tu ta na ronin lan te hna an nun na an ven sak tur thu an tiam ngam tlat lo ani chutia investigator ten man ngei tum an beilai chuan hulon michela chuan chanalo la ve na samaya mingo ho soi chiat thin na te chu anin sum dewa ramle khotlang tan sum te thoin ming that a khel na satamaya sarkar mi poimo tak te poin hulona chu pachale fel muin an muta thup mai Miami Mayor Xavier Suarez an pei chuan anin kar a thang ring viawa October ni sari kumsang kan zakwa somkwa kha yawe ben yawe deya apuan sakhiala ro pui takalom ani nge investigator chuan aswal na te chu phor engang ma se mi pui thin lung a hne tlata wangin zel bang han zut tir chu thil ol ai anita hau lo amai ro chu zalen taka awma adu na lama hoi thei chuan poidanga khoile mayan ringa investigator de chuan mi pui soi sel na kara hulon mi chelale anung zui tu engemaw zat man theina arrest warrant an nei theita mi sual dangan manang maya ol samani don lo wangin an man dan tu ro man chung point thakhat zet a oa Operation Jericho ming voin boino omlawa hulana an man thei dan tur an ro man tamup mup mai Miami a hian ama ngai sang tuan thanem hlea felfai taka chet lak harasadona tin veng tu anei reng thina ama veng tu ten ral thoman loken hlau chuan chet fu lo ve thei ania wangin an fim khur hle vanei thak takin hulon michela chu an member te tlo kwal tura zin chu atum lai takalonia tuma tinalowa man an duwa wangin azin hun chu an ngak ta top maya atlo masak ber tur New Orleans salo man mai chu an tum ta timing wa zata in thenin tim pakhatin New Orleans a thlen na mun hotela an changa ramdang danga tim shanomin anaw te ho an lo man ve bok don ani ti chuan November ni rukum sangkhat zakwa somkwa pani khan hulon michela chu FBI ten an lo chang thap to ti shemi alovin
Monteleone Hotel New Orleans a aron thlenga mun shan a team om te poin arwala che turin chan mun an lo siam rem ve boka zingdar thum vela chuan thupek an ngak ta thap mai hotel lo ngak tu police te chuan hulon michel room chu anan kola police in an hual be vek to thu shilin ama veng tu tenen boina siam lo rodin pemai turin anan shila an be seilok lo takin boina siam mi loin an rodin petalau maya ti chuan hulon michel yawe ben yawe chu an manta ani hulon an man rol hian mun sang anung zui tu te po an man tel ve ngala abikin temple phei chu an lu chuan ne hle investigator de chuan hulon a chuan mun sang a hit team raldo tu pol dain halloween ruah man lok vekani ti an sha chuak le ta zela thuapek vele ama man tu FBI te chu beiturin an loin ring saran boka an mi man tam zok te an dop chua tangin chung zong po chu an man fel theita ani kota trial nei tura shuai ania amai ro chu jury then khatte chuan hulona thil ti theina chu an la hlau ta fowa a then phei chu jury an tang zui ngam lo hial ani ti chuan boruak so sang takara kumsang kha zakwa somko pani mei thla khan court chuan thutluk na asiam theita hulon michelale anung zui tu paruk te chu thiam lo chantir annia FBI te thopui tu Robert Rozier po achung thurel saknin kumsom ni panga chung tang turati ani hulon michela chu amazing hlap tu beranima se apoi khoina lai taka atel ve ngai lo wangin kumsom pariat chung chau lungin tang tur achung thurel sak ani kumsani pakhat khan parola chuatir ania amai ro chu azirtir na thin thu soilo tura khap be ani thunga tin amembar te be poplo tura thupek ani bok mesia tia in chal yawe pol din tu hulon michela chu kumsangni pasari meni sari khan kumsom sari pakhat mi nin prostate cancer awangin aboralta ani